voin ni som thum pakat ogas ni som thum pakat ania ti khuan balu kan pam dan langkai balu kan pam dan hi an tilang mai me ga hei voin chu tuya lian deuh khat atlemin amaro chu balu kan pam thaya khu lai khuan pakatin la o holta paipin kuan he ta hen akalta he ta hian paipin khol kuan aron pam chuak ta hian pai pa hian balu le tuiron hip sota ni hian aron hip sota chuanin helai hian balu hi tuile balu hi ron chuak ta ni tuile balu lo chuaka ta chuan helai hian net kan da net thatak mai chuan bolhote maute a bolho chi sang alo dang ta chuan bolho hi lama hian ta thale ta vek mai a kan balu hi a fai em mai ni ti hian balu hi lo ta thata zar mai a chu JCB in ti hian motora kan lot chuak le ta ni a muk thai em mai a balu hi hian achunga kan lutanga hian JCB kan tia hei ti hian wangin nge langkai balu hi a fai em kan ti chu hei helai a hian net khatak mai kan da chuan bollo zong hi lo danga ta chuan balu chia mai hi net takara hian a rol lut thata nei hian chuan in hei ti hian balu hi thai em mai langkai balu hi han ni la hei a fai thai em mai ni in sakna tan hian atluk aom lo ni a balu hi fai thai me ti hian ane ni la di sa duai a pe tuan a sem siar mai ni ti tiang kap tuan ti hian balu kan pa mai ti hian tuine na ron suak ta hian balu ro tia kula ma khuan tui ai la chuak ve le ta chu JCB hian ti hian balu hi lo lot chuak ta motora hian langkai balu hi JCB lo ta ni wang hian a balu hi a muk tha me ya tun ma kan balu lo tak de chu missing in an lo ta suadurin an thele plep me ya an lo zo to pon a chuma chuan an phal sin lo ani heng lai kan lo tak chu to ti sonin hum thur me ya motor lo ta re te so hum thur in an kur pina balu lei tu tan po a thai me ni balu hi chuan hei kan balu kan pam hi han hen chiang leila ti hian a balu hi fai